Chhingchhip Weekly Roundup thlirtu zawng zawng te che bei vek ule. Tunkar chhunga Chhingchhip chanchin langsar zual te thlirin i lo ngai thlang u. A puangtu Michael Lalnunpuia. June ni sawm ni lai ni atang khan ni zainhlawna ni 12 chhung awh tur, June ni 23 thleng thawh tur atan hna tan leh a ni a. Chhingchhip VVC huam chhunga awm venglai leh venghun ten Pu Armalsawma in atanga Pi Huanmuai huan inkarah he hna hi thawkin Chhingchhip MVC hnuaia awm Mualpui te chuan Mualpui Bypass kawngah he hna hi an thawk ve thung a ni. Ni 11 ni ngani khan Bilkhawthlir RD Block atangin MZS RLM staff pahnih leh CLF staff pahnih ten lehlangin Chhingchhipa tuikawm CLF an rawn tlawh a. Serchhip RD Block atangin MZS RLM staff pahnih leh tuikum CLF staff pakhat ten an lo dawngsawng a ni. Hmalak dan hrang hrang, loan pek chhuah leh zia fel dan te, Lehkhabu vawn dan te leh auditing chungchangah te inshare hona neih a ni a, hmalak dan hrang hrang inshare tawn a ni a, file hrang hrang vawn dan leh tuikum CLF ten file a vawn te zir chian niin a hlawk thlakin a zawng chhang thlak an ti hle. Ni 11 ni nga ni khan Hrangliana Rul Chingchhip veng hlunah District Hub for Empowerment of Women, DPO Office, Women and Child Development te chuan nu nau pai leh nau pawm te tana hamthatna scheme Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, PMMVY, chungchangah Chhingchhip Circle te tan Circle Level Training an buatsaih. He hunah hian Chhingchhip Circle huam chhunga awm Chhingchhip, Khawbel, Hmuntha leh Thentlang Anganwadi Worker bakah Chhiatlang atangin Anganwadi Worker te kokhawmin PMMVY chungchang inhrilhhriat tharna neih a ni a, PMMVY application software hman dan inzirtirna hun hman a ni bawk. PMMVY scheme hnuaiah hian sorkar hnathawk lo nufa tir pai leh pawm ten sorkar laipui atangin tanpuina cheng sanga leh fa pahnihna hmeichhia nei ten cheng sang ruk an dawng thei a ni. He hamthatna hi a dawng thei zawng zawng ten hmai awm lova an dawn vek theihna turin hma lak mek zel a ni. Ni 11 ni nga ni khan Serchhipa Green Mizoram Day sang ni 26 hawnna inkhawm Serchhip DC Pi Sapui Hall a buatsaih chu Doctor R Lalnunrenga, DFO Thenzawl Division chuan kaihruaiin khuallian nia he hun hmanpuitu Green Mizoram District Level Committee Chairman leh Bawrhsap ni bawk Pu Paul Elkhuma chuan Green Mizoram Day sang ni 26 hawnna thu sawiin Bible zirtinna atangin thil siamte chunga mihring ten thu kan neih dan leh enkawl tur kan nih thu te, thinghlutziate te, Thingphun enkawl leh venhim kawnga mipuite mawhphurhna hrang hrang te, Global Warming in kan nitin nunphung a hung dan te bakah Green Mizoram ni kan hman chhan dik tak te hre thar leh turin mipuite a sawm a. Puitling taka thingphun nun thatah te in el tura chahin Bawrhsap hian kangmei vena kawnga ti tha te hnenah lawmman a sem nghal bawk. Serchhip District chunga kangmei vena kawnga thawk tha ber khua chu leng khua niin pahnihna East Lungdar leh pathumna Chhingchhip Mualpui te an ni a. Kangmei vena kawnga yma chanchin bu a ti tha te chu pakhatna Serchhip Kawnpui North Branch yma, pahnihna Serchhip Hmarveng Branch yma leh pathumna Serchhip Chinveng Branch yma te an ni. He hunah hian Doctor C Vanlalnghaka, Assistant Professor, Department of Zoology, Government Serchhip College in mihring te leh nungcha te tana thinghnut zia leh pawimawhna hrang hrang te PowerPoint presentation hmangin a tarlang a ni. Serchhipa Green Mizoram Day sang ni 26 pual programme buatsaihah hian Pu C Lalhminghlua, Honorary Wildlife Warden leh Green Mizoram District Level Committee member ni bawk kaihhruaina in environment tha siam leh nei tura intiamna sawi rual niin he hunah hian Serchhipa sorkar pisa hrang hranga thawktute, zirlai naupangte leh chanchin mite telin Serchhip Sub Headquarters yma zaipawl leh mimal zaithiamte an zai bawk. Green Mizoram Day sang ni 26 pawl hian Serchhipa sorkar pisa hrang hrang thawktute leh MJA member ten nileng khan Serchhip ki kawn leh Keitum inkarah thingchek engemaw zat an phun bawk a ni. Mualpui Branch yma chuan June ni 12 zirtawp zan dar ruk atanga dar kaw inkar khan Central yma kumpuan ruihhlo do bawh zuina atan chhungkaw zan an hmang. Chhungkaw zan hi mahni hun awl neih remchan laiah theuh hmangin mahni remchan dan anga tawngtai leh ruihhlo laka chhungtin filim theih nan te Ruihhlo ngaite leh a zuartuten an sim theih nan te, kan ram leh hnam, khawtlang ruihhlo laka a lo filim leh zual theih nan te tawngtai thupui siamin he hun hi hman a ni. Khati zawng kha tun kar chhingchhip chanchin langsar zual kan thlir ho theih te chu a ni a, kar leh a hun ngaiah min lo thlir leh theuh dawn nia.